Johanna le khathon pakhatna bung khatna nun na thu atirata om kha kan bengin kan hriat kha kan mitin kan hmu kha kan en renga kan kuta kan dap kha chumi chan chin chumi nun na chu alo langta a kan lo hmuwa kan hriat tir boka chu chatuan nun na pa hnen om kan hnen alo lang chu kan hril cheu ani hi chumi kan hmu le kan hriata chu in hnena kan hril ve cheu ani hi nangni po in min pol ve theinan keini min pol na chu pa le afapa Isu Krista pol na ani to reng sia ti chuan kan loma fam kim theinan heng thu te hi kan ziak ani hi tin thu cha a hnena ta kan hriata in hnena kan hril chhon tur cheu chu hei hi ani pathian chu eng ania ama chuan thim reng renga om lo thima om si in ama kapol kan ti chuan dot kan soi ani thu tak po chu kan zom lo amai ro chu ama chu enga a om angin keini po enga om kan ni chuan kan in pol tlanga tin afapa Isu thi senin kan sual zong min tlen fai sak thin ani sual kan ei lo kan ti chuan mani le mani kan in buma thu tak chu keima nia om lo ani kan sual te thupa kan choi chuan kan sual te ngai dam tur le kan fel lo na zong tleng fai turin ama chuarin omin a felani thil ka ti sual lo kan ti chuan ama chu do theya kan siama a thu po keima nia a om lo ani